Middleweight khel hnuhnung ber tur a ni. Zanin atan Simal Sawma Zemabawk leh Ar Lalchhandama North Vanlaiphai tlangval te a rawn innuai dawn a ni a. E Malsawma dak tlat. A pui miah miah khawp mai. A bungbu kut lai te khan hnek vel. A chuk hnek miah mai. Eo. Han chawl te te a. An pen a ken per te te a maw. Aw fu ve ve. An speed a muang tawh khawp dual dual mai. Guard guard lampang a lang tawh lo. A inhnek miah. Thian te thar in. Aw pui lutuk pui lutuk. Pui em ve aw. Aw. A in nawr chhuak tlep. Aw an la inkuah ve ve. An inel. An sawi dun ngal ngal tawh. An rin ang chu ni lo ve fu. Aw an ti leh. Aw an inhnam ve ve aw. A va pui ve aw. A dawm thelh nasa aw dawm aw dawm fu. Aw fu. Pui lutuk aw pui lutuk. Aw Malsawma chu a bawk vang vang mawi mai. Maxi cab khalh ang ngawt chu ni lo chu ti ve vi. Referee na tawi fai sak nawk nawk a. An ding dawn a. Kaile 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 a pui miah miah lutuk hei hi APS Pro Fight a ni. Round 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 khat a lo awm a nia tun lo hi aw. Hei hi round khat a lo awm round khat a lo awm. A huphurh awm tawh tep si kha. Round nihna a tawp dawn chauh a ni. An ti leh ta. An ti A thi. Maw rawh. Ka rawn vawm lut ta lo mawle. Aww.